keima thingtlang pa ziak tu pudaro kima lam lo thei kanilo no pangte kan ni laya tang to an hlathu om zia le athodik po sha hleilavin kan lo tuipui ve em to a tlangwal kan setana thian then khaten heavy le trance music lama min pem sana chuti lai po chuan smoky ta na mirin om kani kala phatsan ve chin ei ngai lova an hlui to emo an kim to lo emo katan chuan smoky an lani reng leilung kan lua ve chung hian a hring hranin kan hmu ve nga yang ti pok kalo suang to pha ngai lo ma se kan kot kaya kan tual zola nge an chep cher ne nan ron thok chodon ti ka han sia a om ngai na sia ta har ran ngal ringot kadam thleng lawang ti ka hlau lu tuklat mi then khat chuan Chris Norman atel to lo awangin an han soi hnong deuh ti a ka to te po hi ati sai chin ei lo Chris Norman a otial ngai nat om zia te chu kan sia alom tlangwala pompa hi a oteng trial zona kan uaya zep thua cheng lo a otial kha smoky ngoi tu ani ti thua po achiang ber pol kan ni ang chu ma se Chris Norman a telemo tel lowemo katan chuan smoky an la di tho thowa kamit mu le ka beng siata an zai lai hian lam lo thei kanilo karirwa chuan mi in cheng sang khat nei sela smoky concert en na chang sha si lo sela atan enge so tang ti hi a in thum ron tlut tlota thil danga ngai to hlei thei to lo Mexican gal te hi voi duai lo tha eng hnuaya kan lo kur pui ve to a chen om nula ngai zong kher lo po in living next door to Elise te hi kan lo tra pui lo chau to thin ani lom ni an mani ngei lo kalin kan tap chak zola min ron oi don ania engwang hian nge mokalam lo te lu lang le smoky concert lam lo hi kata na moi lova kati om po ani hek lo lam na chang shlawila ka zak zok ngotang chu ahun le ni alo thlenga kanin horkom ton mek ti in zirsang kiman akong her thu min ron sila a urlok na saber pol ani te reng nen thil danga hi chuan ani hi awan nei thei viau rewa monsang ate hi chuan a mel ve ai ani hi an ti mai thina tun tum zet chu awan duai bera atang ta hlawa a mel ve ai aniang an lati saksham tho ke chuan ani vek bik lo thil engkim hi a mel ai ani vek bik hleinem kati tranga akong her thu ka soilaya pupi elanui ri te khachu han thre venga sela chu o kan buai khopin karing tlaidar nga aria LVA ta tang lamwal lampanin kan lir phei nia kan tlan phei lo alirin kan lir beu ani mi pui chu no pangle meichia tel lovin patling ringot po kha sanga aya tam fe turan ni ato pa han in tlarve tur chuan a hupur om lu lai lu tuk ma se thian pakhat zak theilo em mai pupi ela anti hi kan neya he pa za theilo hi voi tam tak kan lo wan nei pui to a he mi tumpo hian a za theilo na chu kan chhor tang kai le peka get bula chuan kan toya ring tak taka tong chungin anui kora chuti pa chuan midang rei tak lo in tlar to te kara chuan min nam lut zeu zewa in tlar buai ngai lovin kan lu thei pha kan han lut thla a chung chu ala thol ang reng kan vei kwal seka melhriat an tam em a melhriat ain melhriat lo kha an la tam zok fe le ngala kan local artist havin zain mi puyan lo oya abo ruwa kalum tran kan zai thiam then khat zinga khan mani zai tak lova playback ringot an om ti te chu kan la she ve reng lova an sound engineer phei kha chuan a she thiam lo hle a an han shilfia khan makati in anuya za hle ti te chu atuk lama sound boy pui tu te zinga pakhatin min shila ka she ve chau peka kani khwa lo viau emokatia ma se ka thian te zinga po shian lo om mang bik lova ka zak lem lo playback tu ma aza lo chuan ka lo za ngot na chan tur po ka she hek lo mi pui kan tama boy tok chu om ve a moi po kan ni ma se khwa po la thim chian ma smoky ho ngei po state guest house lama an lo om dai laya police pahni in nula pakhat athom no atang ringot po chuan changkang ve om takalang roilu tuk kal hlei theilo an ron kwa lop te khachu
anui zat thlakin anui zat thlak lo ang rengot mai ke ni ho kha kan in zui hol hola kan in hlawa kan in mukhom le thup thina mi papariat vel khan nula pahnih kan nei ve a pakhat la kha kafarnu an ni mau peka mi fa te kha chu du ber te nen khan an in kai rial rial hloma ke ni nula han roi ve pahnih kha chuan kan zinga patling om chun pupi elakha an bel bul tat mai le ngala alak lo thei ngang mai kho atlai zela an zai don hnai ta thina phudut dut to da sari le achan ve velani rimoya ron ri riai riaya an lo lang ta thuma hruai tlar khat po nei hlek lovin an ron zai ngal top organizer te chunga tuti khati mizo mi puite chumi kan kalna chuan ti vela om velo zai turin an lo kala an ron zai ngal top mai ani kading chuak ngal phata alam chuak ma saber kani don emokatia muan sanga hi chera ding kangin an lo phar sang fe to a nunglam hoin solfa ti avai nia chuat chu ahniam lutuk chera ka chuang kai ve ngal khovel hi awahan nuam tak ming sanga aron ding vele a athiam ang to kin alam ve ma se kan nui lo kabul chi athu wanglai ni te te kha athu tlat thunga podin ka han tuma athing tlang nu la fel tran chau mai le ngala ka phi ding zo lo hlanni chi an la saman kan hlanel ve zong tak mai lay back in diams an ron ti chunga nau te thlengin achetran ti khan kan rama thil thleng pa ngai tak mai alo thlenga lai ta chia stage chu thimina boma kan hoi he hu hlom mai an han siam thadona an siam mai theilo dar kar chan ve te meu kha kan han zile huai huaya cheng za thum man lama tang khan hal pole botol ruak te aron leng phei kan in hliam na ang ti hlau om takani khatiang thil ron ti tu te khan a thing fal tlem te zinga mi an ni ti atuk lama te tal chuan an hre vele ma na mi thom hno tha te po ti chia sakamual mual an nei nge na rin om vairama in khel en tu te in ep na kar vela ti om tok vel kan han ti du tlat mai te kha chu ka soi zui pe lo sound le light boy pui tu te lo han vom boy tu te khan thil thatak tia anin ngai chu ani ve photanga achang chia thak deuh chu ani kan ngak sham shama mi pui nol pui kha kan fel fai khop mai a thing zual tlem an in phum ve zeu ti mai lawa chuan mo kan nuam tang viau tin heti hi ani a Bethlehem naw alo pian dona berampu te na thil lo thlengang khan stage chu alo eng le tapup maya ama aya phor mel zok ma in an lo lang le ta eng tik lain nge kalodin man thin ka shelo la an han lak tan meu kha chuan kalo phar sang fe to thina kabulami te po an ni ve tho atir lama kha chuan cheng sang khat mana thu ni wang khan anin lami tak dewa an lam hre de hlom ni in ka sia aza ve aya tamma kha an thu thup renga keizong lam lo thei ka ni si lo ming sangan ka beng bula ka role stage ma son aron ti chulai chu ama po a kalo thlir to ani an zi hut huta chulam pan chuan kan chuak phei ve ta kalpa te chuan kan su phei ve deuh ai ni ta in ka sia anol puizinga chuan kan va in ta dut ve a keini zei ang reng taka nula te nen in kai chunga kan lam siaw siaw lai khan ming sanga hi ama phur phurin alo vir ve mop mopa alam dan chuan in than campaign laya mn ka soi theilo ti vela party worker rozwal te lam min ti hra chuak ber phar ve takani keini ang nula kwa khat em main nula kan han kwa ve nok nok mai te kha chu nuam ve ang reng takani kan han kwa ve nok nok ate khan tunge kan ni min shelawa tunge kan kwa kan hre to heklo kan lam ani top mai ani chuti lai chuan ka thian pa zira kok her wanga khumalo mobile tur chu ka hre chuak lo theilo han om ve se smoky ho zai angai thak ai ma in nulate han kwa ve thuak tur chu ka suang to puya ka ui pui lu tuk chuan ka chalte kan beng le ringot thin nulate a han kwa khat ve ngoi mel te reng nen ke reng in nuam ka ti in man hla ka tina samai si a akum khosoi ating ve to mai tur phone kan tuma
ka phone tlang thei box si lo khati laya kan bul vela nu le pa upalam to kum somli le somnga inkar vel ho lim tak mai alam ka mu khan ka ngai to na akal thui khop mai an wang lai an bahan ngai don tak em an hmela khan an lunglen zia kha hairual anilawa an tlei rol lai nun hi limna hlirina bom emo an ti lai vel chuan heng ho zai hi lungchim takin an lo ngai thave to thin nge yang ti kha achiang renga an mi ngai san kum tam tak liam to an lo hlimpui ve em thin de kha mun le muna an han mu a kum enge mozat liam hnuwa an zai ngei maya an han lam le thei chu an hlimna san tur zia kha zuk chu thiam sak har ka ti ya kan wang lai nun kan man ral hun tur le an ni ang rol kan ni hun tur thlengin ka ngai tua kaya kalung an ti leng tlata an be sei phak lo zan in ang hun an han tong chu kalom puya kalung an ti chethei lek lek nia mole ka thianu pakhatin living next door to Alice an sakhuna min ron kol la min ngai thak tir ve shim shimang che atia living next door to Alice ka ngak thleng zo lo few dollars more an ron sa a ka phone ngal don't play you rock and roll an ron ti le a ka call le an hla zong zong mai chu angai thak ve atan khan ka e tlat zel maya needles and pins an ron ti le a so hong hong chungin asang thei ang bera mobile collect chawa Mizoram chim to pa ka thian nu kha ka ngai thak tir ve ka hlim na kha min trom pui ve se adu tlatani phone bill lam pangin ri ruwa hmuna chang to mi alo pupi ala le a ho te la chu ma mo na te nen thei pato pinan lo in chhir bial ve boka man lai lam anti tlai waran rota vok nei hlei lavin voka tho thu atlang au pui ve chen bok atir lama in lamitak deuh taka thu deuh man ho te po kha thu theian om to lo kan va in a mi zong zong kha kan lama ni ringot mai ani boy da siam zong le mi ta na nok sak zonga khosa kan om lova lim takin kan lama anom dan kha thuan ni thua thum tak ani alam zinga khan alam berpol kan ni ve chiang khop mai cheng zanga man le zathum mana thu te boruak kan the phak lova ke ni ai ma khan an lo hot por fe po ani mai theya engpo ni se kha zan kher kher kha chu an threi ve hlom khop chuan ka ring lam shim shim hi ka in me lu tuk lova ka war lem lo bok ma se smoky an lo kala kan kho a nge yan ron zaya lam lo thei kani lo atop nan kan nga hlel elisi alo her chuak ta mizo twal ta kor chakai khor kor nen ngai mai khan kan hla chuam living next door to Alice an ron ti tranga awaka thlinga fan lam ngai na ka sha to lova lam lo ngai na po ka shelo mishing fapa hi khati khop khan alo lam na sat thei ani ti khami zan khan ka sha chuak ve chia ka in thiam lo shan lo kalama ni ve mai ka ma loka ka ma mai tak taka khan smoky an zai miawa lam lo thei kani lo pu te u kan tling lo ani kumtin mai thlo ma thar zuan tur mela chem tum ne na ram chang tu dar reng renga nupui fanau han chom chu a hu phur om ve ngang mai si a ka thian pa hian na zon kher kher chu atai ma khop mai na la hi a zuan chikim to na ro mi chang urna tur thing kit tuwa atang to a kan veng le a che vela lungrem sang tak tak le kalwat te hi asimen cho koi nuwa char khom le rem deuh vekania aizol khopui chunga motor heiza tlan sup sup zinga hian fai taka asil nu hi atam zo kan ni sarkar in le mimal in ro pui tak tak ngir khep khup te hi asakna a atel em lo po in amun leina tal chuan ni khat emotal hi chu alo tel ve to tlang puya chu tianga a na thona chuan a thu lo pol ani deuh zia bok thin chu tiang khopa na mu thei chu ni ma se na zon chu ala ban san thei chuang lo ka thian pa rei tak ruai du khopa hlo fa tur du tui lo le ngai sam hi an wang phian ni tur ani chanchin bu le ti ti leng vela tangin Mizoram sarkarin police tam tak alak tur thu ka lo she ve a ka benga verta viau maya hei chuan ka thian pa awati hlim le don em tiril ru chungin arang thei ang bera shil tur ani hi katia ma se keite lul ai chuan alo she ma le fe to zo khi alo nia ka lo shiat ve meu kha chuan
ani chuan certificate ngai tur zong zong te kha alo boy pui fel le dim diam to a thoveng zetin alo kala police interview atum thu chu phur fashanin min ron shila lekha poimo tur te chu aron hum nok tun mai boka han soi phur pui de hluai kan tum dewa ma se soi phur pui vak po angai lem lo ama ringot po khan a phur tok ve em mai ani ala tu tur lama melsiat ka nei that lo min han zot ngal chota kalo nei I kho si lo ma se a tha tho na chu azoi pha chuang mi alo ka thian pa chu ka han en thina ala tu tur ni ta ela ka mi ik zong chu awani hlei lo em midang an om ngang lo hnuwa beidon thila lo chuan kala lo to pang akal dan ringot chuan arnold takal dan po ang ve viawa ma se taksapian phonga an na pakhat ma anei lo an interview na athil ti tur te ka han ngai to a ka thian pa han ti thei ve viau tur om chi ka reng lo maya ko va in ei siak te tang om lova in nial chiam te chu ni se ka ngai to hau lowanga ma se in tlan siak te ani don an ti si mitar sang khat in tlan siak ka om don an ti thom te ka shat zela ka thian pa la ka chon be sei ka nei sang thei ngang lo in tlan siak na atel chu soi lo atlan lai shim hi voi ni chia ka la mu mana an then om te sap thei alo ruk tumin an nu thloin tui ko na ne na uma chu mi tum chuan aspi ta sang ve ngang mai chu lo le a chuan a chini ba ru lai anoi na phok tumin mun phia ne na lai ka hmuto boka chu mi tum po chuan pherang ve wat tak chu ani ma se ati lo thei lo tua zola a huwa in tlan siak tur chuan amang an thak don riawin ka sia a hlau zong tak main an lo phei chuan mitar sang khatte meu chu atlan thlen zo ka ring thei lo a turin an then om nu thloi te emoka han ruai ngot donila ani tur ringota mual pui thleng nutling han thlem thak chu thil hu phor om tak mai ni in ka she boxi a in ti tlang wal ve hnu hian anu la chu a hlau to mang bik boxi lo boi thak takani tlana chuan eng tin emo lo tling ve ta hlau po ni se alamang an thak tho thui zong zwan te sang zong zwan te ti alangai dona chu tiang chi reng chu ka thian pa ti ngai mi alo thil vekani exercise te la tha in hanin tuai siam ve deuh hlek sela chuan atling ve mial mai thei ma se chu tak chu atilung chia thlak zwal tu ani ka thian pa hian zinga ma taka tho a in soi zoi ai chuan tlai taka zoi sa a tho mai hi a support fe zoka ma taka tho te hi chu mi pa ngai lo zan lama nu la rim tur shelo sipai suti tu te emoti om tok le ka ngai ve khang langa tumpo tum chin pe lo wa nei thak takin an thil kham te po chu lo zon khum chho ve sham ta sela ti in du thu ka han sam chho pui zel china thui zong zwana te po chuan an lei phut pel te po in lo zuang ta po ni se mabak ala hu phur om tho om ti len te alangai le zel tur hian min ti lungai lo thei lo ani ka thian pa hel hol na salutuk chhuat laia akal kwal chen to mai chu ka han en thina be sei han ti san viau a harani a om chu han ti len le chuan ngai na hi om to lo an din mai laia nak ru chian no ma piang te chu tling don sela chuan an lak ma sak ber pol tur hi ania ma se ati len lampang chu ka thian pa tan chuan a hu phor om lu lai lu tuk a om chuan a kong a in len bik na pakhat ma anei lawa a choi por lai chuan adula lian bera adota alu among po atak sadang ain athang duang bik chuang lo chu tiang khopa pian thiam chu ania wangin ek che khop po in rang se a om chu han len bel le ngai na om to lo ma se tiang keng tu ni ngei chu atum ru ve tat mai si thilmak enge motak lo thlengin om ti len te chu lo pal tlang ve ta hlau po ni se a hu phur om ber riten tes ala om cheu wa neina satlia le thilmak naranin a chandam zo to kher lawang apol za tu soi kher angai lo mikol rong tak ania wangin khoi sikula tang emoni poria certificate chu aron nei ve maya a certificate chuan a chandam zo ngut lawang ti hlawam takani kumdanga alo interview to te kan zot kwala
riten te sa chuan kau esei te achuak thin an tia chu thil chuan min ti lungai lu tuk tlat ka thian pa hian khoya kau esei nge azi ang ti ka ngai tu a kamang ang lo thei lo kan no pan laia kan tv en thina red kau fakna atang khan kau chu sabeng tung ti na ani lo ti a ve mai tura ka ngaya ma se engtin nge azi azui ta kang bong pui chuan ke pali nei ti te hi chu abolami ta ta enton te po in aziak ve thai mai tura lo ngai ta ila na hring ei chi ania te lo ti le du ta se ani lo le bong pui chuan ki pahni aneya ti te hi soitel ram lo du ve ta se sap tong thar a cher chuak ani ngot lo chuan a thiam sa chuan a dai lo chiang sa ti ka sia kau esei chu lo in zir tir lok ta chia mila dok esei te a lo chhual le hlo si chuan kan che zo vek don box si a pahni chuan han zir ngotela a hriat pol le vek don thoti ka hre chiang reng mai si a esei zia kan tingai nom zwal ting kha ani ringot mai dona a ti chi chuang lo mang an thak takani a hun le ni lo thleng ta ka ke kor bol suk fai sa chu in thlasung mi alavin a phi tha a kapon phei khok nei chun uluk taka ke en kol lai in cheinan po akalman ve thin chu mi po dil khomoi hlek lovin a ngal mi amai boka han soi sel ngam chi ani der si lo kan han in zui chuak dun vele tapo chu ania kan thian pakhata vailem chang tur ne na kan in zui chua nak nak lai te kha mitla in ka mu wai wai maya kalung te lam lam aleng ve deuh reu be se na bangbo ang reng tak nen kan han chuak ve ta te po chu ania ri ro tong trai na po dil hoi ngam har khop mai police ho mun pui mual pui an tia chuan tlangwal thaza om tak tak chu an lo in hor tu au tuawa a chu chak chak chu an tlan ma samaya za theilo thila in chu chi ya reng reng chuan ka thian pa hi khoya ma angai to om pol ani ngai lo tlangwal om khau pui pui in bo lui lui na kara chuan aza azak theilo tangang chu ama pola avatlar ve ta wang maya phur om taka an zuan ve au au chuan a ang ve khop mai an han tlan tana ama hruai tu ji nga tel ngal kwal khatan tlana aron thleng ma sapol ji nga chuan be seina sang tak nen kalo zonga atel ta hau lo mai alo thleng ma sa apiang chu an tlan liam ngal zung zunga atop lama chuan ka thian pa chu zoi ze thian ron lang ve ta nang nanga athom na to lo ngang mai ti luina in an tlan liam ve le rama akwal ni na tura ma hruai tu chu an lo lang le dia dia vuak thel hlim ni om taka laron tlan fur fur te po an om atop lama chuan ka thian pa chu aron lang ve le ta nak naka atlan nge akalti a hria hran to lo ka zo na ron thlen chuan ading ta hlol maya miron en ram rama aron bok wak phei tek teka lo nui tur nge lo tra khum tur ti po ka hre thiam lo ti dan tur kan ngai tu angiala angai na hria ta har ang reng amonga chuan marcha ta ta ila ati chi mai thei ma se kan la practice ngai lo thilani awangin ta tok tur kan hrilawang kan ta tamlu tok hlau chuan mong he reng reng a buain atlan theilo pha jok emo anianga ka ta tlem lu tuk la in zia om don box si lo kan no pan lain ka thian pa pakhatin tlan chak nan chuan monga gi ta a that thu a soi thin kha kala hrenga ma se kha khan ha harna keng telem ti kha ka hre to tlat lova kwal khat vel chak taka tlan khan zia nei don si lo chu ba ka gi han ta mai tur chu awang viau mai thei beng sekin ka han ngai tua le a ka hre chuak ta ka thian pa chuan atlan lai chuan in tlan siak an ni ngai tua mi alvin thil dang dai ngai tua tur ani ti chuan a chaw har dewang a in tlan siak lai thei hil thak tur khop chuan eng thil nge angai tua ta kang tia chuan kan boi le lek leka ma se ka hre chuak le ngal kan no pan laia kan motor lem chan thin dan ka ngai tua chuaka in tlan siak ani ngai tua mi alavin motor lem changa a in ngai tlat tur ani chu tiang tur chuan mathar kan han la le ta a ka thian pa chu awa thok chuak phei le a reilo te a ama salama chuan awa ding le ta wang maya ngai chu angam chi a to lo an han tlan tran le chi a midang thanem ngai em em a tlan kara chuan ka thian pa chuan
motor le maron changphei ta ziai ziai mai kan no pan laia kan ti thin dan ang chia chia khan ake chunglam chuan tual zol vai vut chu apal khovet vet maya abula tlante chuan an ngai theilo ni ngei tur ani an nam bule chon thina ring fe a pi ti pa in an tlan koi vela ran om tia tia takani ka thian pa hi zong thian thu oi thei tak khi chu awa han ni te lul em ti dan tur ka hril ang thlapin ani a chet ni akwal ni na tur an lo lang le a ka thian pa po alai hol vela ala ron vun phei ve hlara ma chu kan son ve shet ni om takani motor steering vuan angin akut chu malama alek ko a an her kwal pap pap thina zigzag ten an tlan vel thin abula tlan te chuan an nem kat le dar thina a motor lem chan chu asim du bik chuang lo ala pil ring thangang mai an tlan liam le a an voi thum tlan kwal na tur an lo lan le dia dia chuan ka thian pa chu are le tadaya nga khlel takin kalau thlir ve fan fana nung zet maya chuan aron lang ve le ta motor lem chu ala ron chang ve sham sham na a motor tak tak po ni se man na awang to ngotang lo than la chi ani to lo ka zo na ron khan chuan mi ron mel trek treka a thing thita nok maya tu tiang em em a mishing mel khongai thak chu kala mungai lo rang takin ka va tlan pheya ka va pom thuaya kan bia a min chang theilo dai hlima ka po pheya hau hu ka thak ang der ani mai han hnem vak ngai na po ka shelo kein re ro zong zong sengin atlin ram thei dan tur ka ngai to a anin thatop tak mewa chu a mual pho po huamin tlangwala pompa khan mi pui sang chuang zinga motor lemte an changa chilper chhuai chhuaya avun nial po in atling zongang lova kan tong trai na te chhana ni ta lo po kha kan rin ta chak lo wanga po kan ngai lem lova kan vui lu tuk lo kan tlingang lawani ka beidong ti ngai na shalo chuan men po meng pe lova ka thian pa thu thleng yai lai tu khuma chuan kan chul saka thian pa police atang ve tur hian india khwale tui dik tak ani tur ani ti ba ka hi chuan tlinna inei ngang lawani tiro kan tiringota peile peilo hian min ron mel trek treka tui ti pa in abung het ngeta chun zom le tur